Joshua bung somni pahnih na chuti chuan Joshua Reuben hote Gad hote Manasseh namzat ve te chu akova an hne na lalpa chi a hlo mo sian thu a pe ka piang cheu in pom zela thu ka pe ka piang cheu po in pom zela hei le chen hi voin thlengin in u naw te ho chu in thla tham lova lalpa in pathianin ti tura thu a pek cheu in zom thrina ti chuan lalpa in pathianin an hne na alo soi to ang khan in u naw te hi muan na alo pek tak hi chu wangin lalpa chi a hlo mosian Jordan rala in chan puala ta na ram alo pek tak chewa khan in puan in lama te chuan hole to u lalpa chi a hlo mosian lalpa in pathian chu mangaya akong zong zong chu zo a thu pek te chu poma ama chu vuan tata in thin lung zong zong le in tharau zong zonga arong bol tat tura thu alo pek cheu kha chu thu pek le dan te chu phim khur takin von that tum phot mayang cheu atia chuti chuan Joshua an mani chu mal asoma akal tir ta a ti chuan an puan in lama te an hota a tin Manasseh namzat ve te kha mosian basan rama chanpual ape a azad vedang te kha ero chu Joshua thang lampang Jordan rala an unaw te zingan chanpual apezoka tin Joshua an in lama a hotir don lai khan mal asoma an hnena in puan in lama te chuan hausatakin hota ula rantam tak nen tangkarua te nen rangkachak te nen dar te nen thir te nen silfen tam tak te nen in hmel ma te laka in ral lak te kha in unaw te nen in sem tlang ro u ti in asoya tin Reuben a thla te le Gad a thla te le Manasseh namzat ve te chu an kir le a Kanan ram silo khua ata chu Israel a thla te hne na tang chuan Gilead ram lalpan Mosia hmanga thu alo pek tak ang khan an chanpual renga alo ruat to ramakal turin an chuak ta a tin Kanan rama Jordan bial an vathen chuan Reuben a thla te le Gad a thla te le Manasseh namzat ve te chuan Jordan lui kama chuan mai cham lian pui langsar tak an siam ta a tin Israel a thla te chuan ngai te u Reuben a thla te le Gad a thla te le Manasseh namzat ve te khan Kanan ram bul tak Jordan bial Israel a thla te ram lampanga mai cham an siame tia mi soi an ria a tin chu Israel a thla te chuan an lo hria tin Israel a thla mi pui ho zong zong chu an ma ni han do tumin silo khua a anin khom ta chiama tin Israel a thla te chuan Gilead rama Reuben a thla te le Gad a thla te le Manasseh namzat ve te hne na chuan pui thiam Eleazar a fapa Phinehasa an tira a hne na million som Israel ho namzinga chung ko puipa ber pakhat zel nen chung te chu Israel ho namzinga an chung ko puipa ber zelte anni tin Reuben a thla te le Gad a thla te le Manasseh namzat ve te hnena Gilead rama chuan an kalta a an hnena lalpa mi pui ho zong zongin Israel te pathian chunga engemo inti sual le lalpa chunga voina hian heltuma mai cham siamin voina hian lalpa chu in hoisan le peor hmuna bo chiat na te kha kantan te lua a ngai thei emni tun thleng po hian khang kan sual te kha kan la in tleng fai zo lo ani a lalpa mi pui ho zinga khan shri kha aleng na chungin voina hian lalpa chu hoisan in tum chu le ti chuan voina lalpa chunga in lo hel tamai hi naktu ka zong Israel mi pui ho zong zong chunga athin rim ngei don mai amai ro chu in ram lua hi abol hlo chuan lalpa ram chung
lalpa biak buk omna hmuna local ve mai ula kan zinga cheng ve tamai cheu ama ero chu lalpa kan pathian mai cham ti lo mai cham dang siam zongin lalpa chunga helsu ula kan chunga po hian helmata cheu zera fapa akana khan hluilon thila khan thil ati suala Israel mi pui ho zong zong chunga khan thin urna atla anilom ni kha khami te kha ama bo chiat na ama ngotin aboral bik lo kha anti yasin ti in an soya chuti chuan riubena tha tele gata tha tele manase namzat ve te chuan Israel ho nampui pa te chu an changa an hnena lalpa pathian te pathian lalpa pathian te pathian chuan asia a Israel ho poin an sia ang kan mai cham siam hi lalpa hoisan tuma hel tumna emo thilti sual tumna emo siam kan ni chuan voina po hian minzu alo mairo halral thilhlan na nemo eitur thilhlan na nemo remna thilhlan na nemo ani chuan ama lalpa nge in ron ngai tu ang miang nakin hnuwa hian in tha ten kan tha te hne na hian nangnin lalpa Israel te pathian hi enga in man phak ve na nge mo omni nangni riu bena tha te le gata tha te u lalpan keini le nangni tan Jordan hi ramrichina asia masin ni lalpa hian chanpual in nei ve leinem anlaron ti hlau da nge tia phim khur awanga ti chan nei takati kan ni asin in tha te hovin kan tha te chu lalpa tri na chang shelovin an la siam mai theiasin chu wangin ho mai chami siam teng u halral thilhal nan le in thoi nan ro chu nilovin keini le nangni le kan hnuwa kan tha te ho kara hriatna anianga ti chuan kan halral thilhlan te le kan in thoi na te le kan remna thilhlan te hian lalpa rong kan bol thei nan le an tha te poin nakina kan tha te hne na chuan lalpa a chanpual in nei ve love an lati lo nan kan ti ani chu wangin heti hi anianga nakin hnuwa te kan hne na emo kan tha te hne na emo chutianga an laron ti huna keinin enta cheu kan tha tu ten lalpa mai cham omdan an siam hi halral thilhlan na tur le in thoi na tur ani love keini le nang ni kara hriatna ani zoke kan lati atan kan ti asin lalpa chunga chuan helin voina hian lalpa hoisana lalpa kan pathian mai cham abiak buk bula mai cham ngot lo hi halral thilhlan na nemo eitur thilhlan na nemo in thoi na nemo mai cham siam kan ni lo zia mai chu an ti a tin pui thiam fine hasa le a hne na ommi pui ho million Israel ho nam pui pa te chu riu bena tha te le gata tha te le manase tha te thusoi an hriat chuan atilom ta hle a tin pui thiam Eliezer fapa fine hasa chuan riu bena tha te le gata tha te le manase tha te hne na chuan lalpa chunga thilin ti sual lo wangin tuna zong lalpa chu kan zinga a nge ani ti kan hreta alom ti chuan Israel tha te hi lalpa kutata in chan chuak ta ani hi atia chuti chuan pui thiam Eliezer fapa fine hasa le million ho chu riu bena tha te le gata tha te hne na tang chuan gilit ramata chu kanan ram lama Israel tha te hnen lama chuan an hole ta a thu chu an vathen le a tin chung thu chuan Israel tha te chu atilom hle a Israel tha te chuan pathian chu an fakta a riu bena tha te le gata tha te chu han dova an omna ram han ti chiat sak thu te chu an soile talova riu bena tha te le gata tha te chuan chu mai cham chu et an ti a lalpa chu pathian alo ni ngei mai ti kan kara hian hriat na ani hi an ti ani